kumtluangin o ajak tu zo chum puipa chunzomna an choilai chuan lalrina chuan Sunday lo tura nula pahnih asikul kalpuiten apas ronlom an tum thu le milian fa an ni thu te ar pahnih ronken an tum thu te le an hmel thajia thu te a han soi chuan an phok ta hle maya chutiang an dula hmel tha le milian fa le ngal an ni ang tlangwal in hlo fa ho bula ron chitla tur chuan an jam ve dewani an puan thua te la chu thanrim manam huam mai hlom si ma se sangkhu ma chuan a thalom metric I han pa si kan lom pui tak zet cha chutiang an dula hmel tha le milian fa te an local don chuan Sunday zinga in te tifel fai ve ila tin chhnulam in khom bana local tur te an ni hmela jinglama kan puan thua le korte lo su fai ve ila dar khat vel chuan aro ve man mayang kan puan thua te la hi in hlo fa puan thua ti taka arim te hi atui te chiam lo fu maya kan thian pathai chawa phei hi chu zakha te nei le ngala Sunday zinga in suk vek tur ani chu in shem ti in a thian theu chu a han thila choi kham chuan an han ti le malmala ma takin an muta hloma Sunday zinga lo ni chuan lalrina le a thian theu chu ma takin an thowa tui khurlama an korle an puan thua an puliama an zuk in su chu an mi tlang ham maya an puan thua te chu alo bal tlang hle maya a thli te chu adum nguk maya sangkhu ma chuan khai kan puan thua thli chu sangha vok na na that don hi mole khuta leng pui le ro pui chip in kar lui kha dial dok an ti ni lom ni kha khata khan lo zuk in suila sangha kan man tawang a han ti chu an nui na sakher mai sabon mu man mangral thak mai ni thai chowa puan thua phei chu a tet sap hrup maya atlang pui thuin tu puan thua ma han chuan tur bi kom lo pop teu thia thua thler deuh vengvung ani deuh fur mai an han suk zo chuan an honga an puan kop te chu ni mu thalai pala an zat fur maya in khom tur kal ho te po in an puan thuan mu chuan an nui deuh tat zela ma se in hlo fa ho puan ania an the thiam viau boka chhnu dar khat a han ni meu chuan lalrina le a thian te ho chuan an in lo po an lo ti fai thale to an omna chuat te thuthleng sei te le stool te po pot che hu in an lo hru fai ve han to an puan kop suk te po alo ro ta bok nen an han seng vel la hian lalrina thian te nula mel tha em mai ar khai an local an hmuta mai an puan chuan han seng soka ma se an ni an lo thleng chil ve to mai si thai chho ber chu alo che muanga a puan thua pop hrup mai le tet hrup mai an seng man ho bok si chuan an pot dewa a puan kop thler to sa chu a thler bel le a meng phok deuh ho maya sangkhu ma le lalrina te chu an lo nui rukuk maya lo welcome dan vak she hek lo lalrina le ta han tlangwal ho chu an phedeu roi rangot maya rem tluang le a thianu chu thuthleng seia an thut tira an ni lalrina te chu an mani puan thua chunga an thuwang hlom maya rem tluang iten aran ron ken po kongkabula an da an ai lap mai boka chuta rem tluang chuan khai rina inom na chu invat ti thiang hem thave anuam hle mai in te po hi thale ma se abal veu chuan a chunga chen te hi anuam chuang lova korte puan thua te po a chiai mo a thai mo a fai chuan a tha ni mai fai na hi hlua nang ni ho po hei in te in puan te po in nei ang chu in su fai pe hle te langa pangai sak hle mai chu ti chungin rem tluang I chuan thai chawa chu han mela nang po ipon kop kha huat thu ni lo se a tet viau to na isu fai hle mai kore mo puane mo abal viau chuan thinlung po abal tel du ten ti fiam thu thina vai pakhat le khazirna sata wanga pakhat chuan in ti vei ve ang reng tak ma se korbal ang reng tak ha hi a muwa a kor han po saka I korbal mai I thinlung po balang a soidan sap trong tak chuan when your clothes is dirty your mind is also dirty ati ani ome adik nel fuin kashia khaile rina ar chu kan siam tran to mai don lom ni ho zai ngu a han tiam sangkhu ma chuan khoi ke man ar hong chu ka batanange nang thai chho a pona tur pi lo chuang ro atia ar chu pona abatal ta
lalrina le ramtluang te thian chho chu an zai dal dala lalrina chuan gitar chu thiam takin han pera ka pian na zol khopui ti late le len tu pui ti late an han sa howa ta han tlangwal ho poin an thiam ang in an lo zom ve boka ramtluang chuan rina ilo wazai thiam ve I or thale mai a han tia lalrina chuan chu te moni le kel be ang lo de chau ni main kar lo in thiasin nui chungin a han tia ramtluang chuan ka ti fiam lo asin ho hla pakhat han sate I paslom na ni boka ka request tlek cheni a han tia lalrina chuan englang nge niang min request chuan kan hnial ngam don em ni a han ti fiam thu ve a ramtluang chuan laltran pui hla sak thin chak tiang kol ron zungza ma te khian ti hla kha kan ti dei tiang a hla thui hria em a han tia rina chuan hre nial nuale kan pahnih atan em diang ka sak don a han ti fiam thu ve a lalmingi ramtluang thian nu po alo nui ve har hara ni in pahnih atan ni ngei ro se alo ti ve a an han nui le ham phota chuta lalrina chuan chak tiang kol ron zungza ma te khian hmang ena om lom ni ti hla chu a han sata a o lian thai na zai thiam si ramtluang chuan rina zai chu mun em in alo ngai thla a zai chu a ulukin a war thiam nen a mela pai na thasi a palian thel thol nen ramtluang chuan du em in rina chu alo thlir ngoi meya rina chu han zai zo chuan ramtluang chuan khai ilo wa zai thiam ve I zon nai I hai ani hi enga tinge radio te I oi khung ve lo nui chungin a han ti fiam vela rina chuan ni ngoi ta che ko chu radio ani lovin tin chunga kala khung ve nge a ti fiam thu ve a an nui ho dar dara ramtluang hi a mel tha in a fing sia ta han tlangwal ho po hian thian kom ngei to ang main an kom bor maya tlaidar nga han rik me chuan an zana te po alo bo to an ti ve bor maya ta han lama an hla sak thin te po an han sa ve a an him tlang hle ni choi pon lo pe to a ma se an chu thleng silver thleng soi tak chu an ni thian zo in kim tok chau che chau ani sia an boi ro ta dewa ma se ramtluang I chuan thleng khata kele rinan kan ei du nang paslom nan reng kil dun pui ka du ani apoi tiam rina han tia lalrina chuan poi te nang ke anga kar thleng khata min ei pui du chuan alom ngutang chu zana po kamu theilo wang a han ti fiam thuwa ramtluang chuan chiang do men rina chu a han mel kok maya hetia ramtluang in hun toi te ron en chung hian rina hne na chuan thu tam tak a hrilin a thun manani cho chuan han ei ta thleng khata rina le ramtluang I chuan an kil duna ta han tlangwal pakhatin bel thlengin cho ai boka sangkhu mala arsakan alo hne so boka atuian tiklang thler mai arsathin chu sangkhu ma chuan nangkha ramtluang a thin hi eiro rina pas ilom pui berin ka hria ti in fiam thu pa in aron su a ramtluang chuan ivatilom ve a thin hi atui ka ti berasin ho rina in phelang o atia a han phela a za ve chu rina chu a han pe ve a ramtluang I thian nu mingi chuan nui chungin nangni pahnih in ti bik tran ria min ka hria aron tia rina chu azak tewa ngai zong hi ala nei ngai lova tin ramtluang I te anga mi hosa fanu te hi chu ader poina be se ngam ngai lova ma se ramtluang I chuan him taka nui chungin don lom ni kan la in ti bik tel telang nang po le hing I tel ve thelo hun la om lovang ti a soi thelo a han ti fiam thu zuya an han nui le dara cho ten han e kham chuan an ti ho le naknaka khwate po lo thim don tamai nen ramtluang te thian dun chuan hon zai an rel ta a ramtluang chuan rina chu kongpui thleng min han thla te ti in han soma rina thian te ta han tlangwal ho po in ni han thla ro an lo ti boka ramtluang te thian dun le rina te chu an in zui chuak ta a an kalpa chuan ramtluang chuan rina zanin chu lo leng ve reng te hi chanchin hi kanu te po ka lo hril fo thina in hlo fa chunga le khai zirdan le I thiam theidan te ka hrila tin tuna second division ai pass thu le kan lom tur thu te po ka hril veka mu che po an chak hle ni hetianga tungru na nei hi kina chuan mi hlo tlingan la niang kanu chuan la ti sin karon kenga ka thian nu lal mingi hi kan thla photanga ti chuan
kan in lamai lo leng don nia I hon na tur hla I ti le I du chuan I riak ve hal mai anga room chuang mi khwal room kan ti mai a kan nei tholom ala ti ka deuh dewa nalrina chuan rem tluang I ti ina valen chu achak ril ru hle mai a ma se an ni ang milian in a han le chu a phur box si chu tial rina angoi deuh tak wang wang a chuan rem tluang chuan rina lo le ni hre hle ni mo tu emo an oma ni mo ka hre thiame chu tianga mi dang kop lai te I nei ni chuan kan karon ti boi to lawang che voina kan lo len po hi a poi palang a thu tak pe in han tia nalrina chu a phu deuh zoka e rem tluang chu lam chu ni lo ngai zong hi kala nei ngai lo reng renga tu ma han kop lai po ka nei po khek lo ma se ke ni ang mi re thei le lai in hlo fa mai mai thin nang ni ang mi ho sai na ina han len chu a za thla ka lom a han tia rem tluang I chuan chu tiang lama za turom lo khovel te adang lamin a in thlak thin ti shelo vem ni voina mi hausa po nak tuk lo ka mi ra thei ber ani thei thawa chunglama engkim thitu pathian a oma chumi thu zok chu ania ai lo leng tur ani a han ti le a rina po in hial na tur vak hre hek lo nia mole nangmi vin leng turamin som chuan ka hnial phal don em ni ni chungin a han tia hetia an tong mol mol la hen kongpui an lo thleng der tamaya kong sira chuan maruti car var nal tak mai hi alo in hung zan maya rem tluang I chuan a han honga lalhming rina hi kabula hian thu se poi tiam anunga mane thu ti hreem a han tia lalhming I chuan hrelo ve a ni han thu dun sin te u inin hme dun don riau min ka hre mai alo ti fiam thua rina chuan chutia lalhming in a han dem vel chu za thlak a tiru khop maya ma se engma soi lovin an wi ve meya rem tluang I chuan maruti chu han tinunga a khal ta par para lalhming I chu an han thla phota ti chuan rina nen chuan an tlan le zar zara an tuala chuan a kar chu an kwal pui papa garage a chuan a han bek lut le a ti chuan an in zui chuak ta a rem tluang I te in an han lut tur chu rina chuan a hre ri ru hle maya concrete building in lian rup mai ania veranda la chu a zau nuam rui mai sia kongka bul an han thlen chuan rem tluang I chuan local ro rina I lutang ti in a bana chuan a ron doma an lut dun ta rem tluang I nu le pa le anau nula ve to ti mai tur le rem tluang I nau mi pa no pang pahnih an lo oma TV an lo ena rina le rem tluang I te pahnih kut in doma lo lut an han hmu chuan an lo en thapa rem tluang I nau nula I ro chuan lalrina chu mikladol ni na lo ena hetianga tlangwal na le pian thiam pa box si le hmel tha box si hi ala hmulova a u chu a thik ru hle maya rem tluang I nau mi pano pang lian ve to tak chuan a u te chu inin hne dur hle mai a an lo ti le ngala lalrina chuan sindeu a pap hian a in hria ma se rem tluang I nu te chu an lo nui dar dara rem tluang I nu chuan hi hiam ni lalrina second division a pa city chu ki in rem tluang I chu lo zota rem tluang I chuan o ni e a thian pala ar sakana lo thiam bok nen zan in chu kan por hle mai ti ro rina heta hian I thuang atia sofa dup deuh mai a chuan an thu dun ta a TV en pa chuan rina le rem tluang I le rem tluang I nu le pa te chu an ti nak naka rem tluang I nu chuan rina college kalzel te itum nge na hanzon mai te itum ti te hanzota rela chuan katum dan le du dan chuan college kalzel zomzel chu katuma Kolkata lama kaliam thlang chu kati dewa ma se Kolkata chanchin hi kala hrelo hle a hre deuh te kala zo kala kom zo angai don ani engtia kal tur nge ti te khoya nge ka zuk thlenanga eng college nge kalnan tha ang ti te ka hriat alangaya Kolkata college kal to te hanzo mai turla kala hri lova baka hei metric result a chuak chawania hun po ala om lo boka ti te a han seya rem tluang chu lo meng phok hle maya aizola college khat a an kal dun alo be se ril ru hle hi lo nia rem tluang chuan ke chu rina sang bana college a kal tu masin chu ta chuan in admitila kal ho le dal dalila alo tia dalrina chuan ani khop mai ma se phairama zir hi chu sap tong lamte an thiamin hriatna te zau du nge nge ka hria chu kan be se ve de omale han tia rem tluang I pa chuan rina soi chu digalom ram hu zaute
phai le khazek te chu thalom poisa lam hi ani berzoka han inzot tamai maila rina I chungte engha thok nge anni poisa lama te anon pui thei ang che chumo vairama lekha hanjir hi chu a hau tak do fu nia a han tia rina chuan ka chung te chu lo thlomi an ni in min pui thei lawang ma se ken hlona ka khol cheng sing khat ka neya chu ne chuan ka chuk roi mayang kuta kalkata chuan in hlona te po ka zong lenga in hlo cha point ba te chu ka zo thei ma na ti be se kaltum chau ka ni kanu le pa te lama tang chuan cheng khat po be se tur om lawang a han tia rem tlongi pa chuan rina chu a en vong vong maya tlangwal tum ru tak mai ni hi mole in hlo fa chungin matric second division a I pass ba ka in hlo na cheng sing khat lai I khol thei bok nen ila hlo tling nge yang Kolkata chu kal nge ro khuta Blackburn lane a khwan Tibetan hotel kunga hotel an ti awma abul loka po in chong sang sat be telephone exchange awma chulai kunga hotel chu thlennan po tloma mizo te po an thlen tamna thina nia tin mizo ve tho manipur mi te barmalama tangten an thleng ve bok nen chung ho tang chuan khoya nge college oma khoi college nge tha ti po zo chuak thei mayang a han tia rina chuan e khai chu awa beng par thak ve ho remi le khapuan le pen min lo ho te ipa hotel soile a street omna lai vel chu kalo chin chia te ang atang kai don chu le a han tia rimtlong in pen le khapuan aron lak chuan kapu I hotel soile a street hning vel te kha in han zia sakte kalom khopang a han tia rimtlong I pa sumdong hausa ti taka Kolkata Madras Delhi ang te hi chu akal jingin a bel hle a ti chuan le khapuan a chuan kunga hotel ti le a omna lai vel chu a han zia saka a pia lok hi Bagri market ania tin na cinema hall po taxi pu te le rickshaw pu ho point an thela hle ania ti te a hri zel boka lerina chu lom hle maya heti lai hian remtlong in naw le rol mel tha em mai ramte an ti chuan rina chu alo en kal mai bok nen hetia an han ti chung hian zandar som lo ri der to maya rina chuan e khai alo batlai to ve dar som ri der to mai ka bo hot to nge a han ti a ding ta ma se remtlong chuan rina I hona tura hlasia riak ve mai ro room chuang kan nei tholom alo tia remtlong nu chuan an di take a chan ma re de omi ni sia a hlain zan re to sia riak ve mai ro na te ne ni point zinga I ho mai anga ni mai lom alo ti ve rina chu zak ang reng tak chung si in riak tu chuan a ril ru pe ve ta remtlong chuan a mut na tu chu nuam de vina siam saka rina vamu to ro le aron tia rina chuan amul na tur khum pon pha du pul mai le rizai pai tak mai te chu han mu chuan e khai mut a tuilu tu kanga tho kan hayang ti ba hlom ve heti ang khuma kalamu ve ngai si lova remtlong a za thak zo ke a han tia remtlong chuan rina ti elvel te su matric second division nei pass awang le Kolkata college kaldon awang hian min husit thadu lo tran ria men ka hria a han ti fiam thuwa anui har hara rina chuan remtlong han chang ne na che po ka hrelo ve a ani ka mu hal meidona sin mang tha o a han tia remtlong chuan ani nang po rina mang tha atia rina mut na room chu a chua san ve ta a rina chuan mut na chu nuam ati hle maya hetiang anga khum nuama hian alamu ngai lova anin sel suklama a khum te kha a hre chuaka ama do chop mai kha nia thingtuai ngil thadeu kham por por a khum bana tan thingbok manga mau aram phei that nangin amera achunga dap a phale mai kha ania ong pha a la api thi to pha thin pon pui a porpo tanwal to kha mangin achunga pon ko pa pha mai kha nia tuna mun na khumero hi chu mystery in thiam uluk taka asiam ania plywood in pha zan chunga mattress dup chi a in pha zan mai boka bedsheet parnal tak a in pha zai mai nen lukham la alianin dup tha a case ala pangpar lemba ka sweet dream ti a in ziak kal mai bok nen anin lama a khum nen chuan a in ang lo hle ani ti te angai tu anau nawa ti chuan rei lo te hnuah chuan amu hil ve ta a zinga a han har chuan ni lo chuak don to a tho wata a in siama a phe hokte han buna a thoma remtlong I chu alo har ve wata alo tho phea rina ho ngal mei tu mem ni ngoro thingpui kan lumange in phot don ya atia guest thuk chu a ona ketli in tui a han chuanga
heti lai hian rina chuan a hmai te lo phia rem tluang hi chuan ama towel avala a kha hi hian in thuro aron tia rina chuan o romol ka nei tho sin atia ma se rem tluang chuan towel chu dara aron banga ani po chuan a hmai han phi ve a rinan towel a man zo chuan a towel bok chuan a hmai te a han thu ve a pindana avaluta a lo chhuah le chuan a sam chu ron khui mam zan to a hmui po a sen ding le hlak to maya thingpui tura chuan tui po chu lo so to a rem tluang chuan thingpui no ni tui takin a han siama cake a zeya dawhkan bulas tura chuan thu in thingpui chu an in duna rem tluang chuan rina Kolkata lam chu entika nge liam thla ki tumang ti in a han zota rina chuan hei tunkar hi chu ka thian te nen hna laklo kan neya tunkar hi chuan kan zo fel man ngein ka ringa a kar le lam chuan liam thak ngei ka duang ka lo leng hi van nei kin ti hle mai ipa kha na thil min thil kha atangkai don hlein ka hria midang han zo vak po angain ka hrelo liam tharoi la kunga hotel a chuan zuk thlengila mizo lo om te chu college chanchin te ka zot mai theidona tin in lo fak dan tur te le tin nge le khazir chu zir chunga poisa ka tho chhuah theng ti te ngei to angai dona cheng sing khadringo chuan reimin dei don lo ti chu a hriat veka chung kunga hotel lo om mizo te po chuan thuron tha tak tak min pe thein min pui thei ka ringa a hmalama Kolkata liam thlak chu a fel berin ka hria a han tia rem tuang chu ngui deuh roi maya ma se hlim hmel takin ni e isoyang chuan a hmalama i liam chu a that hmel khop mai tha takin i zuk ziranga BA po tha takin i ron zo donia ma se BA ron pass huna meu chuan kan be phato lowang che a Kolkata BA pass in hi chu an hoi sang deuh lal zelin ka hre mai sin han ti tiam thuwa nelrina chuan mai maya keini ang dai kil khor mai maya om hian BA te po lo pass thei ni la hoisan lal lam hi chu a har savia wang hoisan a hnekin kan kun rai rengzok ang a han ti ve a an ngoi dun wang maya rem tluang chuan rina ikal don zan chuan ka thian rel hming in kan lon thlang che chaw kan e ho le donia ngei om don hle mai lekha te po min ron thon ve thina niang chu a han tia rina chuan lekha thon te chu in du chuan ka ron thon pe viawang chu a han tia rem tluang chuan rina in du chuan i tie lo min ron thon ve thinang chu ka ti ni kha a han ti le ngata thingpui ten in zo chuan rina chu ho tur chuan a han dinga rem tluang chuan get thlengin a va thla ani phot o chei tui tin anin then ta a hemi kar hian rina le a thian te ta han tlangwal pali ho chuan an subcontract le lai chu an zo ta a cheng sang khat thevin anin sem theya an hlim tlang hle ni in rin ni bazar ni chuan rina chuan thir thingrem lian tak le rizai le ong pha tur te bedsheet te a han leya tin puthang kima dor atangin sana HMT mantlom te a lei boka vairama kala sana nei lo chu boy thlak a ring dewani tin ke korle kor thar man to vak lo lei boka slipper thar a lei le a enge kala mamawang o ti na ngei to towel thar le anga yang atia ti chuan towel thar to vak lo a lei le ta boka ti chuan an in lo lama a thil lei thar te a thir thingrem chunga khungin a in pu phei ta wa maya a thian te hovin an thian kom nge em lalrin an vairama a kalsan tu chu an ui em maya a thana tin bong sa an lo lei hnoka an lo chhum hlo maya a tuk lam thleng dei turin tin kezi ruklai an lo lei hi alo nia a thian te ril ru rinan a han thiat chuan an thatna le an du sakna chuan a ril ru khoi hle maya a ril ru te chuan heng ka thian te ho hlei hi an ania kalangai don chu mitha te chamin lung an ti leng don mange atina nawa a poisa khol sa da ka sing khat ada po a ro chhuak tek to tho tan dia sil char lama liam thlak aril ru bani zanre ani kham chuan a thian te hu nen chuan an ti nak naka anni ta han tlangwal ho po in thakhat vel han in hlo le a an veng lama ho chho an tum thu te po an soi ve nak naka zanre fe thleng an ti ho nu chuan mutzai an rel ta a rina chuan mattress le rizai le thar te chu han hmanga anuama ti hle maya jing an han tho chuan a thian sangkhuma hnena chuan khuma hei kapon kop thaber hi ka peng che adang hi chu thai chowa hian nei se ani hi apon thuat hi a thawak lova ti in han sema
akor hlui ho le a hna tho kor te po chu a han sem dan dana jing chu anei khama thleng ten han seng fai hu chuan rem tlong i le lel hmingi te chu an ron lang hlol maya rem tlong chuan rina in khom te tu mem ke ni chu hei kan in khom talo mai nak tu tho tan lama Kolkata pana liam te tu mem ni mania i bazar lai kha ral khata tangin kan lo hmu che i boy ema kan ron po talo che ni rizei thar le thingram thar nen intika chiang nge Kolkata lam chu i pandon a han tia rina chuan nak tu khen kalia mang chu ka ti dewa jinga bus station lampan theila ticket chan lo poin adin thak mai thei thawang chu ka ti dewa a han tia ram tuang chuan rina zai chu nangma thanan kan ina cho e hoila kan ti dewa hei mingi nen kan lon som che ni kanu te po ka hril vek to i thom hno po keng phei ngal vekila jinga ka karin bus station a ka va hroi don che nia rem chang zo kang ni tan po i rian room nga ya puk khan riak le anga hei lal mingi po alo riak ve ngal dona zain chu kan i tha in kan zai ho le don nia tiro in siam ro kan in lamai phei ho watang u tin Kolkata chanchin po ka pai zot chiang le anga a hreviau ania a han ti zong hala rina chuan rem tuang te in a han ria phei le rup mai chu ti in a hre ril ru hle maya ma se aram chang viau mai boxi a bung ruwa thingram lian pui mai le rizei ti ang reng chan ma ri tanga MST bus station thlenga han put phei vau mai chu a hau tak viau ton boxi ani rem tuang i la in akara a thla in huam viau mai boxi a rina chuan rem tuang in ti lo omin katan chuan a za thak hle mai ma se hnial phal rual ani si lo kan siam po anyang chu a han tia rem tuang chu a thahuaya a hlim hle ni ti po a hriat ngal ani rina chuan a thom hno te chu a thir thingrem le thara chuan a benga a chunga chuan JF lal dailowa dictionary le pocket bible a da boka a kharta a tala le thar chuan a kal khap mai boka thaile ti hi chuan ke in pe chu ni tamai e a han tia ti chuan ta han tlangwal sangkhuma le thian tho chuan rina chu an chibe an han buk sap sapa an ngui deuh hnuai maya thai chaw phei chu a mi tui parol deuh kuang maya rina ingei om don hle mai a han tia chuta sangkhuma chuan rina dam takin kalla tluang takin BA chu ron zawang che tin ka soi angin vairama chuan kung fu karate kha i hmana tul hun om fo dona jing tinamo zan tinamo practice chhun zom zel turin ka cha du che ni ani dam takin o an tia a han chi be non de a ti chuan rina chuan a thingrem chu apua rem tluang te thian nu chu a zui chhuak ta an liam hma song chu ta han tlangwal rina thian te ho chuan an thlir ta an kal liam hnu chuan an lua chete a chuan an lut le a an ngui deuh hnial mai a kong puin han thlen chuan rem tluang i maruti var nal tak mai kong sira loin hung zan mai hnung chu rem tluang i chuan a han honga rina thir thingrem chu a sei sir zong chuan an da a an in da fel hnu chuan rem tluang i chuan a kar chu a tinunga rem hmingi chuan rina hma sawn va thuro in thut dun khat don to em kha han ti fiam thuwa rem tluang po lo ni ve saka ni erina kabula hen lo thuro dal hmingi chu ma ne khosa thang le tlei thei taka ni reng renga a ran ti fiam ve a ti chuan lo rina chu a sin hma rem tluang i bula chuan han thua mission veng lampanin an tleng phei ta zar zar maya rem tluang i topata an han thlen chuan rem tluang i chuan a kar chu a han ti dinga rina thingrem chu mi khwal room an ti a hma a lo ria to na chuan an zon lut ta a rem tluang nu le pa chu an lo in khom veka ram te chau chu ina lo oma ram te hi a hming pum chu lram hluni ania ma se ram te tin an ko thina rem tluang chuan lram hlun nangma chu ni mo ina oma tin han zota ram te chuan ko u ka hming pumin in ko zia su a lo tia a pindana a lut taw hau maya rem tluang i chuan nuya a hming puma ko hi zuk du der lova atia rem tluang i te sitting room a chuan an thu ho tal tara rem tluang i chuan gitar thazet mai chu avala chhuaka ho u zayang u ron ti pa chuan gitar chu rina ron pe a rina chuan gitar lak pa chuan hlange kan sakang han thlang te u a han tia kan hming chuan nak tu Kolkata lampanin min liam san to mai don sia in thana pa ni bokanga lungdu in thenna ram kovel mun zawa hen ti kha i han saphot te u a han tia mel rina chuan dal hming hla than chu a han la an zai ho ta dal maya chutia an zai ho lai chuan ram te chu pindana tang chuan a lo chhuaka an bula lo thu vea an zai chu ron zom vea a chang le control to in a lo sa a thiam zek mai le ngala hladang an han sa an zai tui hle maya
ram te chon urin I o chu a thain I zai thiam reu mai ho thla pakhat han sate a han tia mi chon rina chu te ram te na request chon han sak sak te ram te ang hlange sakang a han tia ram te chon ka pian na zol khopui ti hla kha ani ka do ni urin a hla thui sha em a han tia rina chon thiam bian nial no le khonge ram te hmingin kan sapo anyang chu tin ka pian na zol khopui ti chu thiam em main a han sata a rem tlong chon rina han zai lai mel te le an hoi her ver pa em mai te gitar hne so em mai a han per vel te chu chik tak le uluk em mai hian alo ena ram te le en rina chu alo en kal mai boka a han zai zo chuan ram te chuan urina chu I lo zai thiam tak tak ani hi I zai thiam aya thingpui ka valum tiang cheu atia chau kalama a pheita a rem tlong chuan ram te hi chu ati to chu tingak mai le ti tlat mai chi hi nia a du lo zong chu ti lui tir chi po ni lo midang lam takani a du to la nei nge tumi nia atia an nui ham hawa ram ten thingpui te ron pe ka an han in zo mi chuan chokma in khom po an lo bang to a rem tlong inu le pa te le anaw mi pa no pang pahnih te po an lo ho ve ta a rem tlong inu chuan rinai lo leng ani mo a ron tia rina chan ma chuan rem tlong chuan kanu nak tuk zinga rina hi Kolkata lampanin na liam atuma MST bus station la an omna chan mari monga tanga pana hardon rawangin helama lo rek phei meira zan in chu in thana te kan deng chu tin ka lo soma ka thianu lal hming po lo rek dona zan in chu zai howa ar kan te kan lo tuma aremangem a han tia ram tlong inu chuan reme a rip takin in thlaro alo tia ram te chuan moya kanu ka tel ve lo chuan rem ti su alo tia ram tlong chuan nang la hi lo in rol ve vat zela no pang tel ve ngai lowang alo tia ram te chuan no pang chhe ka ni to hlei nem urina thla te chu ka do ve tholom alo ti hlara rem tlong po chu anui tata ni ram te chu tel ve ro no pang chhe ni to lo ani chu anu chuan lo ti fiam ve a anui ho dar dara chuan in khom dar alo rik chuan rem tlong chuan kanu ka pa hanin khom le ro rong kan lo bolange han tia rem tlong nu le pa po chu in khom tur chuan an chuang le ta rem tlong chuan free chatangin bong sati keji ni don ala chuaka a han chana misala tel le ai eng ne na meta akang ta hemi tlai hian lal mingi po in rem tlong te na hian cho ai ve hala rem tlong bong sa siam po atui hle maya por takin an ei ho ta bong sa chang ni lo bai salat le thil dang te chu atui hle hloma an por tlang hle ni lalrina chuan